với nãy chuan Mizo Thi chỉ sang te soi don ilangin hey Mizo Thi hianin cái mà ni Thi kan han ti thei ang chi hi engemaw zat kan nei ve a heng ate hi then chu kan han pho langa avai ro chuan a sample te kan nei lo wangin kan pho lang thei chia lova kan han soi tur le kan Mizo Thi a lar zwal te chu hei hi thival ania hei po hi a ang deuh a lem a om le tho maya hetiang hianin a dal lova a sen vara tun ma chuanin naga thi kan ti mai thina kha Mizo thival dik tak ani lova hei hi Mizo thival dik tak ania hei hi enge ni ka hre chia lova ma se ma lai thia chuanin a tel ve deuh sia ni a dota chuan hei Thi Hna ania hei chu kan hrelar em a nakina chip chiar zokin kan la soyanga Thi Hna po hian rong chi sang a lo oma hei hi Thi Hna dum ania hei hi wang takani mu mai tur om lo tin hei hi moi le em a i thi fen ani heng te hi i adang lam na chu hei henga hianin thi chi sang thil khom ania hetilaya a duma var lo lang te po hi a phum ni in an soya engemaw paint ta zuk ti mai ani lo a original a chuan i khang te khat thi voina kan han mu thei te chu ania mak ang reng deuh mai chu heng kan thi te hi tun ma chuanin mi pathi ani tlat mai ani man lai i thalak te kha en ulangin Mizo Christian masa te le asa ka zakwa somni paruk thalaka te po khanin mi pa in thi an la or tlatani heng Thi Hna te hetiang ang chi te po hi mi pathi ani thina tun hnu deuh iti mayang a chau mei chia ten an or ve ni mi pa te kha an mit alo fing zo in moi te po khan lo hre zo kan yanga Mizo zinga chuanin mi pa te kha ngai san na kha anasa a chu wangin hetiang kan thil thatak mai te kha chu mi pa te ta tura te po khanin an lo rat te po kha alo ni mai the ani chu wangin hei mi pa te hi an mi ta fingin nal te hian lo hre em a tun thleng pon khovela te designer ning thang tak te hi mi pa an lo ni zo ka mi pa hi an lo ro pui hle ni mei chan ro pui rwalin Thi Hna hi kan thi zinga chuanin a ro pui bera kan ngai ania wangin a chip chiar zokin han soi ilangin Thi Hna hi hei sa pho chuanin ambar anti atanga siam ania a original a chuanin Thi Hna te hi alaya lai chwa ani thing hnai leya te re tak lo lut to khang kha an lai chwa ka chutiang chuanin i Thi Hna hi siam ania ambarani tun ma chuanin barmarama te khianin Thi Hna phur turin sumdong masate ankal china kapu ngei po pusai kaya aizol dorkai masa pu pachunga te nena dorkai thin kha kanu pa hi barmarama te po Thi Hna phurin akal china ni aman te po ato em a an ngai hlua ma lai chuanin a inzom na kan ti don nge ni a orna la ya hianin tangka an mang thina ni hei po hia hrui to khomaya 1 rupee India sangka zakwa som pakwa ami dai kha ania heta hianin king zora tha a chuanga ni mo hetiang hi tunla ya chuanin a hemi sim a po hi man tam tak turani lu em ani tun hwa ro chuanin a original te adik tak te mu a har to awangin hei hetiang hi a lem hi an ron siam chuak na sata em a Delhi vela tangten an ron siam chuak thina a moi em thowa tin a moi zo ma moti turania thil reng hi atak ai hianin a lem hi ma thin hi mo hi pangpar te po hi hetiang de hianin Thi Hna po hi a lem te po hi moi zo ke moti turania a hlut na ero chuanin a in thlau em ani chu tam tak chuanin i kan hrelowa a hriat po a har sa a lem le a tak te kan hresang lova a lem te po to tak ten kan lo lei thina a lem hi kan hnual swat ran lutuk lo a tak mu tura van to wangin chu wangin ni tina man ang chia te hei cultural troupe te na an han
or chup anga te po hianin a lem hi a thave em I ma se a hlut na ero cho dang lam kan ti kha ain ang lova aman om tok aya tam ten kan le yang ti te po hi I a lau oma a lem le atak hi hriat hran na tam taka oma I pakhat ol sam tak mai chu kan soi to ang khanin hetiang I atak hi chu le hnuaya te rei tak lo om to kum tam tak a kum za sang eng sa te mo lo om to te po khan yang e chu tiang atrangan lai chuani awang chuanin I achunga hianin ran nung te om thina na te om thina hei henga te po hianin I han en I langin achunga hei na te a oma thil thi eng mo te omani hetiang hi an ngai sang em ani henga te po hi ran nung ni om tak te a omani heng hi I an ngai sang em a ramdang atang te pon an lo kala hetiang hi an ron zong thina ni atak hi chu dan na ranin I mam tak in ang thap te hi ani lo tlang puyani heng te chu amoy em a hi a size po ain ang thapa a film tha em ani atak taka hi chuanin I kan sei to ang khan le tanga lai chwa te nia he a khem ning nenga in ang thap rual thap hianin I an sia asiam thei lo tlang puyani I ambar ani na kha ahlut na ania amoy na thwero chuanin I tun laia siam te po hi amoy mai theya tin arong thuwa hi chuanin I dan na ranin khoi zurong ani anti thina he khoi zurong amai ro chu I chung aya eng deuh te chung aya dum deuh te a hring deuh te po hi a om ve zau boka hei po hi thin na dum ti ania hei hi thil wang tak ania hei lo pe chu mu po ke kala hungai vak lo chu wangin heng kan thi te hi I a hlu em a I ro I langin anei te po in tiral mai lo I langin tu le fa te tan te po ala hlu tel dona a hre chiang a piangin namdang te le ramdang atanga local te po hianin an hlut thina ni ke ni po in heng kan nam thil te hi hlut na chang hriai I langin tin a in bel te po hi war deuh I langin heng kan nam thil te hi a amoya niang chu enga tinge deli tlanga te hetiang Thi Hna lem te an siam trewa leitur te tam em amoyan te niang hu delia te kan kal chuanin khopui lun lai tak jan pata te khwan tiang te hian chuan na sa em a eng deuh te dum deuh ten chuara sa phau te khwanin an leina sa thin em ani a original le ro hi chu kan ram chunga mi kan ramal om te hi chu I the thang mai lawang u that takin I kol ze lang uti kan han in cha du bok ani